ole amasa in vena khenglot collection atangin kalolom le vek chewa ka channel min lo like saktu te min lo share saktu te saktu zong te chunga lom thu kan soi tel bokani ti chuan kan hria tangin nimin ni somthum le pakhat inrinia chiatna sang mun sang a chiatna thleng akha kan hre thaven arin oma chulai chu heituna kan hmu hi longtlai L4 lampang chiatna tok tikha an ni a puikhop maya ti chuan GPay na number tipo kan lo da a hetai hian GPay tur chiat tok te kan tranpui ve na ni ti tlom ngai te kan om chuan GPay number kan lo da lana hian engtiklai point GPay reng theni ti kha kan soi tel bok ani chiat tok chungkwa zong te kan torpui tak zet chewa longtlai mai ni lo hmun sang Mizoram mai baka khovel ang zong pua chiat tok zong te nun na chan te po kan ui tak zet chewa chuti rualin an chung te pathianin vengin ompui mol cheu sela thlamuan mol cheu se ti hi kan du ani arap thla khop maya he thil thlenga hi YouTube lampanga khanin a video a hmu tur kha a om nual to wang khan a video in kalo da lang lo mai ani ruwa tuite ala tamdon chawa furte ala ni zel dona wang khanin mun sanga omte kanin bulle avel a fai tha em a fil em chiat to theina ani em ti te en thli thlai ila leimin turte leimin mei turte a omani chuan mun him zok kan pan te kha atul don khopin ka hria chuwangin kanin chak maya te a omem ti en an thinang u